Tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain chibai le vek ule tun chum video chuan movie mu nom le pek tak mai fishbowl ti hi toikim taka thira ngai thla khau zoi zoi na hun ilo nei liang umyang nu ber boral nuwa an unaw thuma apana enkawl chun zum tak unaw mek se pathum zinga au pa ber chu bel ni in hun lo taka anu boral na chuan kongtam taka ngong ne yin an nun po a shom pha viau ni in a shebokani mi te chuan an endo shek shek zela shebokin chu chuan an nun po na sataka ti chepin soisep an kai ma big ni te in a sha hewang hian aril ru chung rila vei zong le atot na zong zong te po chu mi hne na soilovin angoi bo pui mai chin ani magazine ko bara langchin model ang ni ve te chu achak lena a vanlang mit mei aven lwata bok chulam kong po chu azo ngam lo shim shimani an chena society a chu pon lam khovel tem theilo turle a khoi tu tena an du dana an swa sammai sanga khoi na fishbowl nen te chuan a khai khin hial chin ani pa berry ka chu pachataka ngai thungin biak in atlan pel puya piang te chuan afa te chu achong chai tir thlap thlap zela annu boral nuwa ngat phei kha chuan pathian lam a hoina sa zual leina sha a boral ta anu pui chu angai chin le boka cha tlai war chak chak chang te po anei china a kho har chin ema wang chuan pathian abel tam pha viau ni te po in a sha ani unaw zinga naw pang ber jessica ero chu danglam tak mai ni in anu boral nu khan atong chuak du tlat to lo maya chu chuan school thu nei tu te po timang ang na satak zetin thlali chung ze chu an counseling hial to a ma se omzia awm pha lem lo ni in alang thung India gaming platform rin tlak ber pola chalngam Kaushini Mukherjee represent most play hi download chuan Indian Premier League match zongzong HD quality vekai in theidon baka ni tin thil thatak tak man tur om chin 180% IPL sports bonus changin cheng sang thum thlenga don theya jili games changin bonus tam tak claim theibok voina izom chona thlonin cheng zali idong theyang most play affiliated program kaltlang hian 50% commission mu in lo chatak ane izya theibokani deposit hi UPI le bank transfer mga himle chataka kalpui vekani bok comment section na linga tang hian engtiklai po in lutin abel sian theirengani tin an chung kwa chu khotlang en shandeu big anga in ngai bokin mi te chuan an bul ngai om te po chu du vak lovin an kom chadu manglo ni te po in an shia ani an milai Rachel ero hi chu tlema hoi har ve devin chian te po anei ve chuti line ani po hian danglam na nei thovin boral to anu mit mei avena wangin a chian chaber birthday lom na party a po chuan akal du lo chak mai exam ma chon mek an upaber belila chu thiam lo hle in en ton te chu tum vela man tok le si in zirtir tu nu chuan mi zong zong ma a zak taka siam nu chuan a exam paper a chuan fail ti lian puya ziakin an not chuak zui mak pa ber rika chuak chuan kholaya chuan ui thi munolin a flyer ken lai mi anei tu te zon mek ani ti chu a shingal a mutu ne na chuan lo man pek an tiam boka wangin anei tu te ne na chuan avahlan zuita a thi in pe poni se a shwai ho shim shim awang chuan a lo man tur chu adil zui chat bok ui nei tu pa po chuan makatiru hlena a poisa chu alo pe ta thawani hopa in an milai Rachel birthday cake tur te chu lei hopa in an pa fa ho chuan an lom tlang ta a ma se birthday lo me ti lo chuan tu man hlim mel an poi lo thungani birthday nei tu nu Rachel phei chuan anu chu ngai zwal pha in an chung kwa hlim taka an chen ho chin hun lai te chu angai to let na sa hle ani pa berik po in pathian thushil tular le zui tunga ve tak ron pel sa thu soi chu TV a enin interviewer chuan engtin nge heng I donation khon chwa chin ho zo zai te hi I manral chin ti azona chu pathian du zong ti nan ka mang mai chin kumsom chuang in nga ya ka khosa to a kumsari chuang motor ngai ka nei to bok ei tur tui nai le man to e in eng restaurant na ma ka chol lut ngai lo bok ti in ama ta na a man ngai mi lo thu chu a soi war thiam hle ani chuta chiat na rap thak ta khovelin a ma chon thuai tur thu chu soitel bukin khovel pum hi a chhevek don in mangai in leina te bula khan om tlat ro in om tlang lawani po in om khom dan emo in mu dan ngai tu a sham ro ti in en tumi pui te chu a cha ba ka
he hun top thlen ma nge ya installment batlak indu phei chuan donation ron pe nge ro ti in en tu te ho ne na chuan donation chhungkhom ur turin acha tel bokani hei wang hian athu soi uluk taka longai thatu rikpo chu ain ngai to zui phana sa hle chu program a chuan telvi a donation po chu pek ve du na lian tak anei zui bok amu mangala chuan anin kota omlain wana chuan chauak tam tak lo omin pakhat chu thi in aron tlanol maya a har nu po in amu mangmak tak chuan aril ru lo zui rengin afa te ho sikul kal tura an chwa rem nu chuan anin hnunglam kongka bula chauak pakhat thia lolet reng chu a mole ta chia bokani school lama ala an milai Jessica ichu meche pakhat Stephanie chuan bulina sa hle in fiam thu tho nan te a man nu phei chuan in sum thei to bik lo Jessica ichuan anek zui chor boina chuak beng dai turin an upa ber beli po chu aron kal angai hialani zan lama la pa ber chuan mumang mak tak nei le in an in bul nai biak ina fatherin beli mal somna alo hlan lai chu a mule a hei wang hian atuk lama chuan a Fanu te pathum chu biak ina kalpui hlomin mi hola chuan an lo endu tlang biawani pa ber mumanga mi ang chia khan father chuan beli chu mal somna alo hlan le chia bok in khom ba nu in father chuan rika chu ti puyin inupui boral nakha ithiam lawani ti in pomma chuan biak in lam hi chu hlatsan ri ro alo la ti mak zui zan lama chuan rika po in ron pel sa program thar save me ti chu en le in alandan chuan asoi khovel chhevek tur chiat na alo thlen huna po anne na an swal man batlak tur sum donate chu vanrama an kal theidona chu tur ero chuan mi pakhatin dollar sangkhat zel an donate angai thung don ani churin nakal swal ringdeu tabur rikla chuan asum donate tur adu lwata Fanu te pocket money pek tur mumal po anei to lo hial afa te chwa nu reivak lawa chuan save me program achang chuan box dong zuin achunga chuan ron pel sa video tape le lekha butam tak alo om bokani heti mek lai hian afa te pathum la chuan Henry le David te na chuak ho tura an som na chu pomin sikul tlan bau mewin an zuya an lengkwa zui ve ham mai bel le David te chu in nim nai zuin heti mek lai hian pa ber po in lama chuan ron pel sa video tape ho chu alo en chan ve tatlek tlek mai bok ron pel chuan chiat na thlen nuwa vanram kai in tu tak tak chuan dan panga te hi in zom fam kim ve kangai tia soyin nisari chung engma e in lo tur ti te rimoi engma ngai thak lo tur makeup in bel mia lo tur ti te baka party na kal lo tur ti te Bible ti lo le khabudang engma chiar lo tur ti te chu an nin wai mai hei wang hian athu soi ring bur to rik chuan in chunga an ei tur nei zong te baka afa te makeup ho zong te po chu apai fai ta vek mai ni a Fanu te hne na po program chung chang chu shil cheve in video tape te chu a entir ve ta hiala he program a hian mi panga tal kan shwai lu ve lo chuan mi panga hu donation kan pek tel angai don tia shilmol molin chu tur chuan malangal turin anor zui hlom bokani oi lo tak zet tu bel chuan adu lo thu soin aning hle a chu vele pa ber chuan a hnot chuak zui ta mak mai le chuak ve nge ma se kalna tur mai a sha chuan lo wang chuan apa thu zom tur chuan aron kele taringot mai bokani atok zinga chang chuan ron pel sanisari program po chu man chan nita in nisari aral rolin khovel chu atop to dona ngai nget bur rik po in until nei zong an chen mek na in te chen chuan shal tumin ma ala chanta ani broker po in chutianga patling pui mai na anei lu zong shal atum taringot mai chu mak atiril ru ve viau mase customer ero aron shwai ta thawa anin leitum tu nupa te hne na Jessica chuan lekha pai pon ruk lo tumin a sha chwa le si awangin apa thin rim la chuan shemnan ti pal ti chu voi sang khat ngot azia tir pha ta ani ni aliam le nu phei chuan engma e in tamya lo beli te u naw chu an rila tram to hle a ina la engma e tur an kol to boxi lo hewang hian school lama chuan lokar chunga mi ei tur da te chu an ruk angai pha ta hial bokani
nor lui le ngat to bukin no chwa an ni pal hlaw beliti unaw hopo an chen vela chuan kalkwalin an som ta hluma ma se tu ma la chuan an lo du teu silo zana chuan apa shat lovin an unaw za chuan party tura chuak ro in bel le David te chu anin kople chot to boka Rachel le Henry te po chu an lo in nim nai ve to ani chuti line an pangber Jessica ero arila tram ema wang chuan thila lo emial mial thung chuta poi tak main pa ber chang har chuan a Fanu te chu an lo chuak ro vekani ti shat phata in a thin rim chuan in hnung lama an zu thuruk chu tlak pop popin a fa te horon ho chu shiom ti takin a shem zui mak anin chunga apa khosak dan zet chu a fa te po chuan shiom ti ve hle in an hlaude urun to ani chu awanga belimang ang chu biak in lama tulu topin aril roha na zong te an unaw shiom tor mek zong te chu pathian hne na chuan a thlenta a pathian chuan a thu choi chu alo ngai thlange ni ti sha theina sign a mu nuwa ero alom ta hle ani sin chu hun masalama ron kir dorin chung ko nu ber dam lai ni a an nu pa a zanre ei chuak turan chwa do na wangin nu ber chuan a fa te chu anom lo chung thataka in lo ngak tura a shil mol lai chuan zu he ve chin tak rik chuan a motor chunga zu ruak ho chu lo seng hoi ve mekin ruak lo pakhata zu zong te chu atlak zui pip mai bokani hei chia hi annu pa a accident an to chan le nu ber boral chan po kha ani tareng ani ti chuan le program to bernani po chu ron in her chuak ta in tuma zom ve du dang som lu tur an mu zo tak lo wangin rika phei chu amang ang to hle biak ina kalhawa te chuan program chu zuarin zom tir ve ngei tumin a thei top chu a chwa ve takna a ma se tu man an zom pha lem chuang lovani hei wang hian rika po in ane zong te chu an pa faza mai baka mi panga te ta tur donation chu pektel ngai ta in ne engma nei talo chuti line khovel chu atop to don thowa ngai nget mya in poi ati chan lo thungani ma sele chutia an pa faza a hun top lo thlen hun tur nga ka hlau thong taka khuma an mutlan nu zanlai dar som pani apel nuwa po chuan engma chu a thleng tareng reng lo mai ni rikatsu angai na shelo taka thozui thurin kongkapui honrual chuan thil eng tak hian aron chhun ta ka wangin engi motak chu a thleng nge ti in a thode huai ma se mi ngal chen khaten an motor lightin an lo chhun mai lek chuni in artui helte chuan an la ron vom zui a Fanu te po ron chuak zui ve in an ni po in artui hel manga vom na chu an tor ve pha ta shepani rika chuan arui em wanga anupui bora lai hun te chu angai to let pha war bok ne engma nei tak lo wangin atuk lama chuan rik po in afa te ho chu mundanga pempui turin a chwa puita a kalna tur mai a sha chuan lo wang chuan mutela ain nga pui ren ron heta hian photila in thar kan nei thwayang tima se apa chuan na azong mek chawani ti shathiam bel chuan chiang takin do ta soi ti chu shathiam reng atu ka tang chuan Rinna diklo arin wanga ane engkim chan zo ta vek rik chuan mi house zet pakhat huana in hlona tur muve ta hlovin alom ril rungei mai azun chuak lutuk chu bathroom panman to lovin akil deuh laia chuan azung tur tura in nei tu pa chuan ron mule reu si in a hau pha chiam mai chuta in nei tu pa mi house zet la chu tu dang ni lovin anei zong khok vek khopa donation apekna ron pel sangei chu alola ni zui a program lem zet manga abum thei ho ne na changa asum don khom mang chuan ain chek album ta then ti mu rika po chu a thin rim hle masya phalna thapa tu nor luina telmia lawa pe ani miaw wang khan ti wak ngai na om chuang hau si lawani aril ru hale thin rim ipik lutuk chuan angol ve na ngai boka zuang lut le turin bar lam chu apan zui chut bok heti mek lai hian a Fanu te pathum la chuan in thurwalin an lo tlan bo san ve dai bokani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ole